Historical lie, Earth Angel. Sar chun zuma. Oh, Earth Angel. Bunga ma. Mami thidan chu thidan pa ngai lo ani awangin mi ngai vin a hlo a. Thidan pa ngai lo tia. Nana ne ya thi ni lovin mani intilum ani anti. Oi tur nge oi lo tur ti po kasilo. Bula chin nia an soi a chen soi dan chuan. Dam doi ei pol na sa theilo tuka a in hal lo maniang atia. Chu an ring deuh ber ni ma in ka sha ma se ke chuan dam doi wang ni ma se a bul pui bera ka ngai ve theilo anun a lim bi khau lo ti chu ka hre ve thowa ma se kein chom the hun po ngak chuak theilowa ma ni nun na leem tur chuan ka ring theilo ka ring phal lo ani berang chu buinia chuan ka thian te rin lang ve ve ka rin lo de win ram ro ti po lo til ve le ngala ka u rang chunga po pangpar ada ve nge Nizan ka chuan an run kal lo ni mai thei ka hmu lo hlum po ani thei tho bok ka u chan chin an soi atang chuan kan chung kunun dan chu an thithiam ve kwar rang chu a thi dan la thi dan pa ngai lo ala ni zuya kami pathian te hi chuan min hrian na rei ve to a enga vak ka ngai lo ma se rimrati ber hi ani chu pastor fanuni in an chung kwan filin anin ngei om hlum si a an chung kunun le kan chung kunun a han khai khinanga inang lo atina sadon mani kanuin atuar thiam theilowa atrap bang lei theilo nimdan ka thiam lo le ngala chu chapa kanu dik tak ani lo na hian alaka minti in thlashung ru to a kapa ero chu mi pa ani bokwa tor viam ang po in alang lem lo ma se afanu ani a athidan mual po thak tu bia ma se aruk chuan ator ve thawang keipo in ka u thi chu shom ka ti ka u naw nei chun ani si a tun nuwa in po te chiam to lo ma ila thimai atan chuan kala phal lo ka ui thlo tani ka ngai to ana akal thui du phei chuan ani chuan ril rumna ani to mi alawanga tui taka mu hil ang main amu ani anuwa mungot to sokang chu e chuan shom kala twar chaudon chawa kong le lam taka chuan athi ta dai po hi a om phian zok ani ti in ka ngai to a mi soi nun shom haule an khum he khovela nun shom na zong zong hi atwar to don lewa ngai to angai to lo adam lai te hi ngai to angai zok chu kan ni chung khat leina nei venwal ma ila kanin po lo hlum lu tuka athi sar hu lai vela run lang ve trom trom ma se an dai re lo kanin chung chu a re le ta tlok tlok mai ani kan chung kwa chu ka u thi ma ai khan tu na phei chuan kanin bitlem le sota a chan chu kanu atong tam tatlat lawa kapala ni tina chwa ngai ani bok nen keile khazir turin ruma katum ringa ril ru ero in le khalam angai to haulo achang phei chuan khuma mu in kaming ringa kanin nuwa katlan chuaka ruinap na tur ka zong le thin ma mi ka ngai to chwa piang in chutiang chuan ka omzia unkal zel hian athi thut ria thiam lo na min pilian zela khazir chwa huna kapula omdu khopa ril ru pusi ma taka athile thut si kha ka hre thiam lo ani berang chu ke exam ve ta nge ya nga se ka ti thalem lo thian ti ho po an exam ve tho wangin in mu khom na hun kan nei theilo in mulo ma ila remro ti ro chuan thil ho mai mai soi po in min ron be fopa min berei ngai lo thung a pe ro khop mai ka tong pe lo zia aman thiam ani ma na min biak rei du lo ni eng nge mo ko nga chuan a fil ro chu ka ti ka hriat te lai a thin chat te reng nen exam zo ko chuak chu min lo ko wa zo ma on bik le mai ka ti ti tha thok tang chu mo bo in chu exam zo ni ani boxia lengila lo ti pata dik tak chuan ka ril ru i picture mai hi ti har chu ka du ve khopalom a se lengila are kherngem are kher lo point in om mai mai a chuan ka zia deu mai theini poilo ka ti chuan lim mel deuh hian min hnial lo wangin kalome chuan ka du na hmuna oniang ti so sowa kal chang na le kal du na hmun ka nei chuan lo wangin kalu ko burungota chung tam to lo chuan kan lir thea chuan chuangin kan tlan chwa deuh ngal maya ina po peng lo chuan a scooty khal chu ka zui ni mai akal na tur a soi chuang lova ka zui mop mop ani ber mai atopa aspot ngai nat ber mun chu kan tlan thling top ringota ingwanga mi hruai nge ti po ka hrilo zot lo bok bo in chu nu chu athu thu in kom ri angai thlat lungai su kapong swal don mi alo chenia ti inanuya askuti sit no ai tang chuan ingamani hi arun na chuaka kalo lak pui chuang lem leilowa
thutna pha tur puan chu thingbuk hnuaia chuan a pha a beng thap thap chuan in ron ina thuturin min ti ani ti hria in kava thu ve ringota ani ro chuan a scooty lam apan le ria aron phei le chuan bag lian be deuh hlek hi aron khai phei le a ka thutna bula chuan aron thu ve ngala iril tam to em eitur ei ngal mai tu em tin a bag ron khai phei chu a hong ngala chang lo chuan ke in ring ringota ani chuan alulum thar tharin ka ring thili e thasi lova ka ngai to adu cha tin anui le saka bega tang chuan eitur da na bom chi rong rong aron pho chuak ta ngala hongin a china chuan eitur chu tlem tlemin asok chuak den dena miron pe ngala arim atui hlum khop mai chuba ka ala sa that melum khop mai boka eiro tui ti ve tho chu ka ring he tam hi o kan ei zo vek don nia ati so sowa ai tur aswak be le ngala ka han ei chin den dena atui dan ei nang lo vek ei tur ming hi ka hre lo khop maya tuna ka ei po hi ka hre chuang lo atui hlum viau ani ti chia ka hre atui hlum hle mai ka ti a ani po chuan in swa mai ro ei to ro ei zo nge nge tur ni kha dai huna chuan atui to mi alawang lo ti le a tlem te te in ka eya ka in su a ka ei te tu mai ani po chuan ei ve tewang a in su ve tho un thol tak nein ei tur ei pui chi hi ka du a ti idu emo engemo soi idu emo ani poin ka umring ania ina chuan iril ru ai picture nanga hetia mun theng thole mi chimboi lo na muna i hian i thoi ve hok theya chu ka du pui wang chi ani boka le mat mala kalome kati sapa thilhan soi pui tur kanei po hri chuang lo ei tur tui tak min ken saka min len chu pui boka midang chimboi lo na mun theng thonwama katana athil ti hi min ngai to awang ani a aro pui ka ti a lom thu ka soi lo thelo thian ro a po me thian nei hi alo hluin apan nei thla ka lo ni hi thil an ngai to kin bik kami pathian tingut ai chuan min duatin min ngai to deu chu ani zan khat chu engtizia te renge ni ma mi ru ma lu chak na nei tlat maya a room hi ka te deu lai kanin kom ve lai a kalu ba kha kalu to mi alo pasal neya chuan wa phei chuan a room lam ho hian ka pen chin to lo hrim ka room hi chaklama oma ani room hi chu mar thlang lama a oma ni chu kan room pan na hain an lo wang po hi ani ma na le kanu te an mu to a atlai ve to bokani ka thau chuak le a ma mi room lam pan chuan ka chuak phei zal zala kanu le pa te an ron thok pal thut po a min mu ka du lo awangin light po ka on du lo ka phone light chu ka mang maya room chung chu ka mu lo na arei to boka lo ti dang lam vek to lo ni room chung a thilom chu ka en kwal dan dana ka tan chuan thil thar ani deuh vek mai kan la te deuh laya kan chung ko thalak hi a chuara chuan alo let bala ka han en chianga heti lai hi chuan kan na hlim ve viau ani kha emini phei hi chuan thla kan la tur kha phur khop maya katlan kwal na lama filter no po ka titlak ke nge ani kha ken kwal zela ale khabu da te chu ken kwal zela azir lai bo hlui te po fel takin alo la in rim thap mai kum engema zat liam ta a azir lai bu te an ni a ala da thatlak bek mai chek ngei tak ani thin reng ani thomhnu da na po akor hlui thin khat chu alo la in khaya rim te po alo la nam dewin ka hria ken zo nu chuan kal in let le a ale khabu da na chu hongin ken thuaka ano hlui ni om tak chu kan ke thuaka a horop ka mu chuan kanui deu saka akul ziak ngil sengsong hi moi ka ti viau thin ni kha minzir tir ve turin ka ngen thin nge songbuk ni om tak ka mu chuan kala chhuaka ale khabu da na chu kha thain ma mi room chu thom dim takin ka chwa san ta hala ka room light eng hnoya chuan mu paina songbuk chu ka bia sapla chi rang hi alo zia tu maya asatu te thalak alo bel til zel boka thil hlui han mu chwale chu alung len thlak ka ti viau mai keipoin hetianga je hun lai kha kanei ve tho ma se ka boy pui rei ve lo zoka ke enjela phek nung bera horop pui ngat maya miswal pa thison ro lal hriat ti ziak ka mu chuan mak ka ti ru deuh khop maya a horop nge ni chuan ka hresia hetiang chungkam hi a mangai puin ka hresi lo soipo a soi chuang ngai hok lo ni kha phek dang ka kewa chutiang in ziak dang om to lo adang chu uluk ti hriat taka hla thu a ziak chu ani mai tunge lal hriat ati chu niang a thian pa nge a thian nu chumi chuan a thin a ti rim ve hle ani nge yang chu
thitura kan du meu hi chuan kan thin an ti rim du viau sin atuka chuan leng chhuak lovin mami room a chuan lut le in uluk zawk hian anot chu ke en kwal le dandana ma se chu tianga thuziak dang chu hmu tur a awm lo ka hai kwal zela ka hmu chuang lo mami kha ei chefel ve tak chu ani ve thin chianga a school lam chanchin kha a soi ngai lo na in le kathian ve tak ani a thian sual a kopla kan tri ngai lo kanu le pa thu po a oin naupang fel tak ani a duat pon duat reng ani school hostela a oma changa anung chang ron thlau do mai kha hilmak tak ani damdoi erui an man chuak ani kha in khata chengtlang reng po hi alo in hriat chian lo thei khop mai khati lai kha chuan kalana pang ve de boka kalo hre lo po kha om viau thong mai remratin min ron bia a vo in chu exam zo lo mila aron ti chuan ka bo de hu mai kan zo dai to sia voina taka exam zo hanlom le tai mai chu no pang chia e kan zo na rei tu e mai tu na hanlom le chiam po chu a ti lak renga mami ruma kala oma thil chi sang sang kalo ngai to alai ani bok nen ka tong chu angai nam lo mai the voina ka zo ve zo lom aron ti le a henu hi zo ni khan alo zo ve mi alo ti nem di karun chi lo dewa hoi moi exam routine min lo thon te ka ti ta cha ani la chuan min ring mang na nge o ka lo thon hal chi boss ti in aron nui ha kha message yu ka han ena bu in chuma a exam zo ni di greng si ke en chau zela ke exam zo ni ni som ni pakwa ka han ena ani chuan subject alo ni ve mi alo ani khamini khan inge college a khan alo ti ve min nga ka min mutur ngatin alo kal ti ne emni min ring to em boss nui ha khak chunga ron ti chuan ni som pakwa khan inge college a khan ni lo ti exam to paper ini ve mi a si lo ti in a zo na po chang lo chuan ka zo ngal fata ani la chuan kalau kal thelo emni ka college ni ve tholo lo ti maya chuta voin chu karon som dom chen niang ati zum hal zata chuak ta nge ke exam zo khamin chwa pui sia exam zo chwa pui chu kati ve nge turani exam zo ni po ka sha pui ve ho lo ania a thian ni po katlin ve lo ani om hi chul adu na ber restaurant insomnia ka chul puya vo in chu ke ma nge in ka treat beng chu abata ka bat liaw liaw ani ke chuan atan e ka siam thiam ve lova ka thiam ve tok dora chul pui mai hi ka ti thei tok ani adu du e de se inte he restaurant nei tu pa hi a chilo sino ati chuan chilo lo hre ve lo alo ti wata chilo ti ang reng hi a soi khat ve sia mi chile lo zet ni in ka hre ve bok nen chutiang tongkam aron mang ve mai chu amak ka ti lo thelo inga ngi chilo gu hre lo bi kang ka mi da del lawa mi ang pa ngai ve thau ka ni hi ti nang nang chuta ma se pui nei to om jiam lo chilo ka ti thon mai ni sang chung hian ati le zata awa pui ve la nei lo se ka ti pui hle mai che ka ti ve a ei tur kan order no la exam zo ani ani ve book sia adu tok ei se ka du ani la chuan ke zo thelwang order tu su lo ti chu la ma se vo in na na chu kan ei chewang ti chu ka thu pui ni ei dur kan ha lai chuan ingai dan ka zon mai mai ang che o ka ti a ani chuan thu tak mel che thian eng chu aron ti ngal wata ke chuan zo don che lom ti in ka han chol wang wang pata chuta mishing nung changdang lam thut thin hi engwange ni ai rin ka ti ta a ngoi rengin min in ran pata chuta thil engemo kan chunga a thlen thut wang te po ani theyang chu lo ti a ke chuan thil engemo iti chu a thalo lam ti na ani ang chu tiro ka ti chuan alu lo bungata a thalo lam hian a thalo zong vekin ngong anei theya i zo na kha nung changdang lam thut ti ani awangin a thalo lama dang lam thut iti na ka lo ngai maya ati le a ani chuan entirnan nang hi hostel ai yoma ilu nu rei lo te a mai ti ngai me alawin inung changi ron thak ta thuta rui the thil te lo ti pha ina tanga school ikal lai chuan iti ngai me alawa ka ti lai chuan osela ka thian kum de wang po ani thei thawang ma se chu tian tu tur po chuan me chakol rong ve deu chu kani anga yang a chan chu duinang lo chu in kum ngai hi a har se ve mo lo tia chu ti lai chuan kani tur order chu alo thlinga kan thil soi lai po chu kan top center ya
Ijek ro kan eizo vek tur ani ka ti chuan a chek tlaka ka puar over don ti na ani alo ti a ke chuan a poilo exam zo kan lom ani maya I phu lom ka ti vetlat thunga engma soi chun zum ta bik lawa ei tur kan ei mol lai chuan hostel nuam ti lo wang le ril ru shum wang po ani thei tho hostel lu atanga rei lo te nuwa ni phei chuan thil enge motak thling om wang po ani theyang ril ru lam wang ani ma ang chu ati chuak phonga ei tur ei lo chuan ke enter ringa mami khan ril ru ha na enge mo alo nei em niang eng thil nge achunga thlengang na pang fel tak ani thin kha anong changdang lam ta thut mai kha chhan om nge yang hostel kha shom alo ti viau em ni alu don nei vel te po khan alim viau chu ani si kha ngai to chian hian amak ka ti ta tul tul mai ingei to ate ti in kamai zona chuan aku chu aron waya thil ngai to lai ta har chuakin anui lui saka thile chu ke chun ro vele ta ngala ka khoma thuin voina rem wa thil soi kha ka ngai to a mami chunga chuan ing thil che ange thlengang le thison ro ati kha lel shriata emo lel shriati emo ani nge maya khanen khan in kum kaina ani theyangem lel shriati nen chuan anin hau ti na em niang hostela ompui chu ani nge yanga nin hau thin rimanga chu wang chuan aril ru shom khan dam doi alo e thin ti na em niang thil ngai to hi vatul lo tak thil hlui lu tuk to ni hi ama mami thil shiber tur la to lo le ngala thil tul lo lu tu ani ma se ngai to alo thei mai bik si lo karel ru alu angut ngut mai sia kamu thil thei ngang lo wangin ka thole ta thema mami ru ma bok chan ka balut le a le ka bu zong zong chu ka keu chuak le deu veka umpo ka omrei le ani ma se thil ngai to kai noi thil chu pakhat ma ka mulo khamo thil tul lo lu tu ka ni ti to kha ka chuak tur chuan ale ka buda na circular engmotla hi ka wa mu zau peka le khabu ani ringin ka bachar le ngata journal alo ni a akom chu beng fai thuakin room light ka off a ka room lama chiara tan ka king chuak ngala phek ma sabera chuan a ming hinal takin alo inzia ka a horop nge ani umsa ni song pasari ti azia kal boka ala reivak lo chu ni hi a hun lai kha chuan a uluk le pik mu dang chu phek dang kan keu le a ni tin nilem lawa a hun man dan chu chipchar lo te hian alo zia thave a ka char zela kan te deu lai chanchin angai to ale ta ngai thin zia thua zia na ka han char chu kalung ati leng deu mut mai ni chu chuta he thu hi ka char fu ta kha hostel kha omlo se he khowela hian nuam ri takin hun kalamang ve angem ei hian inge asoi tum che ani ang kha hostela khan thil thleng chu alo chiang ani thil nge niang le kha hostela o matang khan anung changa thlak veka damdoi hial rui pha in no chwa ani bok ti lai khan kalana pang ve deu boka ngai to ana kalamang lo bok nen hostel atanga no chwa ngai khople nu le pat hialin an hau shep ngai ta chu ke po khan sual ta viawa ngai ni kha pachia chun zum le a boya min ko da na nia boya nen khan kan hlim viau thin ani kha pian pui una ong chein ke na kathisin zum ni lo ma se ani chau hi ko una nei chunani apmanga ema keima awanga za na chi rong rong atok thin le hau atwar thin hi shom ka ti thin kanaw ni ma se atan ti thei ka nei chuang mi alo unaw pian pui ani lo anti kashria ma se ke min nei thung lom ke po hi nge lem chuang ka pason fa ka ni lo wang em ni hetiang hi ka chunga athlen tir ni hei chu ka sathiam thau lo mai ka pason ati hi tunge ni ta tuna ka pa hi em ni a pason chu ani po hi ka pa fa lo ni mi lo ti nem ni ka ngai to na a boy zo vek inti harnan ka lu chu ka thing nok noka ma se pason ti mul mai chuan ka ngai to na halo akhat muk thung journal chu ka han chhar chun zum le dona a phek le lama chuan ingma inzia lo wang chuan ka keu le a phek tu chia ero chu a phek pui deu tho a po thlak ani thung a phek po thlak tel lo tlem te a chuan mami horop dik tak chu ka hmu le a ma se a thil juak chuan omzia nei tam lo khop mai tu in nge mo pot thani a po thlak a chu khoya nge a omang e hringnun hi chu ti ka chiar theya hnuaia chuan kanu le ti ka chiar le theya chumi hnuai le a chuan
pon ti chiar le theya an ti le im ti alang le a chu chung chu chumi pheka chuan hmu thein a awm heng thu chumbung te zomna chiar hi kawachak te lul em a chiar chun som to ri lo zanin tan chuan ka thil hria thi tok ka ti ri dik tak chuan thil thalo dang ka hre chuak le ang ti khalau to ani muhil theilo chuan ka muming kara pasron ti mul mai chuan ka ngai to ana alu a mami hi ka pa fa ani lo chuan kanu fa bik ani ti na em ni chu lo ni ta po ni se ka chan chin kanu le pa fa ka ni lo ti chu alo hre ve chiang maya ma se khang hun chu zong khan oi khatte ma thisin som pui ni lo angin min en ho lo ba ka tungkam khat puin asoi chuak lo ni kha muhil theilo chuan kaleta jinglam dar thumpil nuwa i ro chuan kamai mi ching lui tatlata a nuwa chuan kalo muhil ve sik alo ni chente bulak ombe puin ama ang khan ka lim thei to me ulova chuwan chuan zuin tamlama ka twana karui thei thin lo awangin ka in ngik mai thin ina ka ho thei lo le sia bula ka riak top maya chante ina riak chok ni ma ila exam chol lai ngang ani awangin kanu po in min haw ngai lo remruwa ti azin daya minrun bia in minrun text fo ma se achang chuan ka chang pe lo fo trong pe mi alo zan ka nei thina chutiang huna chuan mami journal chu mel rangin ka mungai lo thung ka ngai to ana akwal na satawangin phone ripo ka lo shelo thin bok ka thian te bula ingthilma ka soi chu angai lo awang i ro chuan rin omi wanga karil runa nga in joseph a hriat lo chuan min hnem thina chu chuan min nui tir fo zoka azia phian joseph a po in rin omi wang ni in angai deuh tho chuan ka hria ma se chongkam khatte po in asoi chuak ve lo thung karil ru chung ril an hrilo lutuk le an min hnem na chuan ka noi ati zalo theilo ma se thudik hril tumna ka nei chuang lo ngai mai te se kalo ho to a thil thadeu kalo hon chi o naktuk chuakila khwa that chuan phone call ni lovin message chuni se chuan ka chang mi alawang ma se ma zogin min ron call in min ron zot miau mai sia an hial dot chu aril ru na ang ti khalau ve dewa ba ka thil min lo la hon zuya lom viau tur zong ni in ka in sha nial chu thil moi po ani lo thil ngai to wang chuan ka chang har ati aniang ipe lo deu ani chuan apoi ati lai mek chuan peye eng thil nge min lo hon sak chu niang o ti ka lo ngai to awang wanga ka ti ve ta zeya ka chuan lam chu dik zai angin langma se tlem chuan ka in thlashung ve det thil ho te mai ania ibe sei kha chu lo ti sang lu tuk lo la ti na ron nui ha kha ka chuta suitur ka ngai ka nga te mai ania man mo lovin in no puar turin insomnia khan kal le photila chutram chuan kan leng chok don nia ron tle barbara apur melem awang chuan phur lo de anga chan chu ka du big lo ole mei che thian ka nei ti kalo theng hil le tep thin mei chia hi chuan in mu lo lek chungian soitur ri in nga ve theya ti in kanui ve hoka niang chu nang point min shil tur ilo khol ve teu to ang chu ti na nui le khaka alim mel tur chu ka mithlain ka muthiam alim ring thei hi amak ve ngot mai mi mak tak chu ani ve in ka hria kanin biak zo nu chuan sian min run bi ve le zata eka irong kaldo na nge kan hau ring chenia aron ti ngala dar zat ka han ena dar red ari chep to len chu anan chuan atlai deuh to chu ka ti ma se min lo nga rang si chuan han kal lo rungot po chu zandanga chuan tunang huna hian ina kom to ngai lo min run bia po chu a om lo lem lave ka chuak tur chu ka parun ho ve chian nen chuan kan in to ka riak chok to song che inu iti khongai thak nangma chau in ngai to asu nangma bak in nga na nei lo hi lo ti huta chan po chang lo chuan ka chwa zui nga la ati mak chu ka ti ke hi afa padik tak kan ni lova ani hi kanu pasalani a ain nga na ber tur ani zokang chu in nga na tlaka tur ani zokolom ke ni lovin abial nu mutura chuak lo hian zan lama tal hi chuan anu puibula tam ve se a hnem ve viawang chu kanula mami thina awangin angoi join a himel mutur si lo kanin chung hi a re ngoi ngut to ma a kanu in min an kumbur bur thin te kha shat le tur le ta jok se ngai to chun zom du to lo chan kalu thing no ka helmet chu kum zui ta ngala ka va thlen chuan an lo kim thapa picnic an lo rel ani mai the mo na chuan nak tu chu I manang ti ro hei chua kan lo rela class 10 ani le trep to sia atia
aku vei chu a thial no no wa sia po chuan nia kan chho kho khat to don sia baka kho that lai hi chan ve nga ya lo ti ve a nak tu enge ti tur ka nei ka han ngai to phota remrua ti chwa pui ka lo tiam to tak ani te hi hroi ve te zogila nuam a ti zoga ngem ka thian te chu a thian te tho an ni sia ma se arem le si lawang atuk le lama ni te zog se nak tuk chu ka man lo mel riau atuk le lama ti han ti te zogila ka ti a min lo en thap mai ti ka mu chuan zalo fe a noi sak chung hian ka man lo ve thei tho ti ria ula ka ti le a ani vela taka man lo ti hi ka nei khat ve ema makti a min en po hi thil om lo ani mi alo tik tak chuan remrua ti wang vek ania ka lo o ve to wang ani nak tuk thula atuk le a chwa chu apui viau don em ni man lo tur kan omem ti in si a chu han hoi kwala thian tlem te akara pakhat chau po kim lo wa chwa chu kan du lo thin reng ani midang po chuan an man lo tur thu an lo soi ran lo kan thu tu na chu atuk le a chwa chu ani ta khwa that phot chuan Joseph Athil ron ken chu kan in thlia thlia roina tham po ani lo ka du khop lo kher mai ma se apoi lu tuk lo wa ngai mayang nak tu ka karim chet vung vung chuan a fu ber don si lova